Zopui channel hluttute ka bulah hianin Pu Zoliana awm a. Thianpa Ziran Pu Zoliana hianin sakhi eh Sazuk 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 a man ngat a nia i a Sazuk man chanchin hi sawi ngai a tia khawi khua nge ka tia Vaphai a tia khawi Vaphai ka ti leh a Kawl Vaphai a tia Kawl Vaphai leh Helai Vaphai hi a inzawm tlat mai a, kha kha han sawi zawk la i chanchin kan a kan luh hmain. Umm ni e, Kawl Vaphai helaia Tiaukam Vaphai, Tiaukam Vaphai Mizoram Vaphai tang hian Kawlphai Vaphai zu sah a ni. A sattu chawmhnihna hi Vaphai khawchhuak a ni a. Ka hre chiah lo a sah kum hi Sangzakua 42 vel a nih ka ring. Keini hi 47 ah ka pain Kawlah min penpui a. Ka nu hi Lalbiaki nia Vanzau khua a ni. Ka pa hi Vaphai khawchhuak, Vaphai lal te chhung a ni. Tunah pawh khian Vaphaiah chuan ka pa naute an awm teuh a, chuan ka pa hi a vannei kan ti ang nge nau leh aw nau hi chi tinah nau hi a ngah a ni. Heng leithum lamah te pawh Naute nei a, tlang tlang samah te pawh aw khatiang khan ih unau a ngah a, a pian dan hi a nu leh pa a pian hmain an then a, a pa nupui a pa fate zawng zawng a nau a nia, a nu fate zawng zawng kha nau a ni bawk a, chutiang chuan lo khawsa a ni a, 47 kumah Kawlramah heta lo thlawh reng chu fanau chuam nan a har lutuk nge tiin Kawlramah min pem chhoh pui a, tah chuan fa pahnih neiin Kawlram an chho a ni. Keini chu Vaphaia piang, Vaphaia chhuak kan nia. Chuan kan khua hi Mizo khua chuan Vaphai ti a nia. Tun thleng hian a reh lova Vaphai tih hi a khua mipuiin kan ngainat em em a nia. Kawlin hming min sak sak a, chu chu Seji an ti ve thung a. Chu chu kawl hminga kan put dan a ni. A ni chu. Nia hei, i pa lian lem lo khawp mai a, Sazuk han man atanah chuan engtin nge Sazuk i man chhoh dan a kha sawi a ngai si a. Sazuk i man kum hian kum engzah mi nge i nih tih te pawh kha min han hrilh chho la, engtik kumah nge i man tih vel a kha. A hei, Sazuk man bak hi chu sawi tur ka hre vak lo a tia, a bak hi chu awm tho chuan kan ring a, Sazuk kan thupui berah hian lut chho nghal ila tha nge? Nia, Sazuk mal atan chuan ka awm lo khawp. Tin, keini hunah te chuan, keini ramah te chuan ram pawh vak dawn ila, chul ram vek a nia. A sakhi te chu hei zira te pawhin an kap a, anni chu le ram hla zawk te pawh kal an nia. Keini ho te chu kan pa te atangin silai vuan lem lo. Silai hi A neih chhin pawh hi ka nei chhin lo hrim hrim a, kei phei chuan chu chu a ni. Amaherawh chu heng lui kam, lui kang sava hi chu kan awk nasa. Khawtlang hriat lem loh hian ka u nen hian lui dung tui kang tlan sangha sava hi chu Awk tak kan ni. Hei Mangkhaia ral veng kan tih zana hram thin te phei hi chu hram tur awm lo khawp ten kan awk thei. Aw kan awk nia heng Mangkhar ral veng te chirdawt kan tih ang chi ang te chu zanah deuh vek hian an lo tla a. Aw chu chu zanah hian vawikhat kan vel a chuan A lo awk kan la kan kam tha a, a naktuk zing khawva rual kan en leh a, khatiang khan a heng lailen kan tiang chi ran va te te phei hi chu an tam khawp a maw, khang lai chuan kan awk nasa awk tak kan ni, chu chu khati lam zawngah chuan. A kan duai bik lo kan ti mai ang chu. Amaherawh chu lui kan hun lai kha a ni ta maw? Kum khat vei khat ang vel a nia. Vei khat phei chu hei sia te khawlu ah hian dum hmun leh thlawh lai hmun hi a awm a. Tah chuan thang ka kam a. Ka aw ka Mahse, ka aw leh aw loh kha ka hre lo va, a hma thang khan en ka va vel kha. An khawpa Vutbuaka kan unaupa Lalliansuma hi i lo kal leh chuan ka vel ang che min ti a maw? Ka ngam si lo va, ka han en ngam hlawk lo va. Bavar hei a lian awm mawi tawk tak hi ka awk ve nan, marawhchu a ei tlak lo in a lo an ti kan tiang a lo chhet a lo tawih hman tawh maw mara chu a hmui a lu te chu ka la ve a khatiang tun hma chuan hei dap tah in kan nih avangin dap tah awng kan tin kan thiat ta mai thin a titiang chuan a hun hi kan lo hmang ve a ni tih lo dangah hi chuan pasal thanna zawng tur phei chuan engmah hi Kan fin leh kan thiamna kan chakna te pawh a tlin lo a. A ni. Khami i sazuk man kha eng kum engzah mi i nih nge i man? A rei tawh em? Rei ka lo chhut a, kum 16 a rei tawh maw? Tunah hian 62 pathum ni ve in kan chhut a. 62 kum apiang kan nia maw? Tunah hnih li a lo ni a. Khami kumah khan kum engzah vel nge ka ni ang aw? 16 a liam kum in nei. Umm, 28 pahin ka ziak a. Ni thum thla thla 12 a ti a maw? 28. Ni thum thla 12 28 maw? Hei. Kum in ang turah chuan naktuk naktip ang a nih chu. A nih chu. Vawi ni khat ni ta maw? Aw ni thum e khei aw kan inkum hun pawh hi a va timing ang reng ve. Awle, chungtiang chu lo ni ta se langin engtin nge i man chhoh dan leh engvanga man nge i nih dan a kha han sawi la. A mak khawp mai a, a thawm vang pawh engmah ka hre lo va kei chu. Amaherawh chu thil kal dan chu a hnuah ka fate ho leh i a rawn hual, a rawn hmu hmasa tu a vutbuak lam kan fate atang an sawi dan a nia. Khitah tunah chuan chhanchhuahna run an hmang a, amaherawh chu kan sipai thuneihna atang khian sipai hoin awm thei lo turin inten hal ta vek a. Chulai vutbuak pabiak tluanga di huan hi kan ti mai thin a. Chulai hmunah chuan pabiak tluanga di huan hnung thlawh lai hi Paman Manthanga maw? Pamanthanga ten an hawh a ni. Leilet ram kha maw? Chu chu Buh seng hun a nia, buh zei tawh hnu a nia. An buh phal la tura lira an kal chho kha Dihuana khan an hmu a ni. Kha sa kha aw. Chu chu an hmu kha a pa chu ram sapel mi pasal tha a nih avangin anni chu sorkar hriatpui silai te pawh an lo kawl a maw? Chu chu A ko i an kal a, kha kha lir thawm lei lo hria chu kha ran kha i thlawh laiah an di huan thla chuan a rawn tlan thla, an rawn um a ni. An rawn um a, chu chu ka fate hi ni hawi chi siamin tlangval pathum kha Bawnghal chhawrin lo an feh a. Ral a khat khan an hmu a, a ka fa zawk tak phei chuan kel an um a ti mai a. Kan hnathawk a kan lak, kan naupa ve tho chuan kel a ni lo, sazuk a nih saw, haw ui um pui ang u an ti a, an rawn um pui ve a ni. Chu chu tikhan A rawn tlan thlakna kha Kawl khaw kawng kam sirah kha rawn tlan thla a ni. Chuan Vutbuaka padai lova kan tih Vutbuak khaw lu lam deuh hleka compound nei a huanah chuan a tlan tlang a. Kawngpui zu tan a tum a, kawngpuiah khan bai leh cycle a lo awm avangin hmaizah khan a rawn tlan let a, mahse a chhak atanga rawn um chu an lo awm si a, tawn ngam lo khan kawngpui a tlan thla a, khutah aa vutbuak Mithadi biakinn kawm char ah khuan dil a awm ve a, chung lai vel te chu a zu thleng thuak a ni. Chuan a thlang lamah mi thawm vang an lo awm a niang chu ngam lo khan rawn tlan chho leh a, Vaphai khawdaiah chuan an in au va, lei let a khatiang a ni hawi chi thlak tur hal chhun ho te pawh khan rawn tlan khawm zel a, chuan Ih Vaphai khua hi chuan kan tui lak kan lo tui pekna kawng tui lakpui kan tih hi a awm a, chutah chuan an um liam a ni. An um liam a, kha tui lak ral leh lamah khan thlawhlai nei ranhal nena nihawi chi ching tur hnathawk bawk lo hau thawm hria khan a tlang ngam lo. A tlang ngam lo kha a rawn tlan thla. Chuan kei kha engmah thawm vang ka la hre lo a nia tah chuan in atangin hachhek tawi te ka keng a thir khen in chi khat vel te hi ih rawkih tumin ka chhuak a ni. Ka rawkih tum kha tui lakpui kan tih kam te ah hian a nia. Chu chu a sir ami mai kih ka duh lo vangin a lai lum pum tha deuh Ka duh avang khan thir khan ka keng a, i hachhek nena khatia kit tur khan. Chu chu ka awmna kha ruam deuh hlek si a, an au a tir chuan misual, aw misual misual kha lo tlang rawh u tiin ka hria. Engah nge misual tih, mihring hi kan sual vek alawm ka ti mai mai a, ka la kheng kerh kerh a ni. Chuan tui lak a rawn tlan thla nia kha lo chang ruah a rawn ti leh. Sa lampang nih reng reng hi ka ring lo a maw? Chu na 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 chu ka tia ka hmanrua nen chuan hla lo te nia vangin pen nga ro lek a nia tui lakah chuan ka zu chhuk ve a ni. Tah chuan a kha December ni thum lai tawh chu tui lakah khan tui luang tawh lo va, a then laiah te chuan khuar bikah chuan tling zeuh zeuh a awm a, nghate teuh te te pawn la awm a maw? Chu chu tui lakah chuan ka va ding a ni. Ka ding a, ka ding fel tihah khan a silai nei tan chuan silai a tia chal va hawlh phak tawk awm vel a ni, ka hma rawn ding tawp mai a ni. A saluk kha. A khatia ding chu ka chho en deuh zawk an lawm emaw ka ti kei kha khuar lai takah ka lo din ve avangin maw chu chu han ti ngaihna vak awm hek lo. Mahse min rawn su ngam lo khan a inher chho a, a let leh ta rawn tlan thlaknaah chuan tlan chho ta a ni. A tlan chho a chu chu ka um ve ta a ni tlan chho chu. Lui lah kha Luang reng kang thut chu pan ek nei a lo nal, lung khawk rawk lo awm nen maw ka tawlh a, ka pai chho nasa mai a. Chuan chhak lampanga chu kan naute ho mipui rawn um khan lui chhungah chuan rawn tlan lut ve si. Ani lui kawrah tlan chho ve kha mite kha a tawk ngam tawh si lo. A mang ang kha lui chhung atang khan pawnah zuan chhuah tum ta a ni. A zuang chhuak tur kha a va bawk thlawp mai. Sazuka kha maw? Chu chu a chhaka lo kal ho lah lo la thleng lo. Kei a umtu chu hnai ber na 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 chuan a ke hnung lamah ka va man. A ke hnung lamah ka va man a, chu pawh chu a vei lamah in ka man. A vei lamah ka man a, chuan ka naute ho um tur lo kal kha pakhat kan thenawm pa fei zum hmawr bil tak mai, fei thir ang chu ni ve si rawn haw hi a lo kal a, rawn chhun rawh hei ka ti a, hemi a awr A mi a dar leh a awr inkarah hian ka rawn chhun tir ka chhun tir a ni. A chhun ve nasa a ni dawng kim a. Chu chu. Heti ringawt chuan ni thei dawn lo hei ka tia tah chuan kawlpawn fen ka feng a maw kawrtlawn ha pawh ka ni lo va kawlpawn fenah khan ka hachhek chu ka zep a nia ka um dawn tak avangin ka zep ka hachhek chu ka la a ah a lehlam pang hnathawk bawnghal chhawr kha a lo kal a. A zuanna kha saisiak kan ti mai a, helamah hian saisiak tiin ko ve maw ka hre lo a maw bawn a kut hi han lek nat theihna tur pawh ni lo a rul ve a ni. Chumi kar atia inthawlh lut kha nia vangin hei ka man tawh hi a chalah khan ka hachhek hian rawn tuk rawh ka ti a, a chalah pawh chuan tuk thei lo chuan a hmui chung deuh a hnar chung deuh hian rawn tuk a ni. Chu pawh chu hetia zakkau han tuk theihna ni si lo a chung lam kha a bawn avang khan maw chu chuan a rawn tuk a, vei hnih vel chu a tuk a, ka tuk thei lo a ti a maw? Amaherawhchu a tuk pawh khan tuk loh pawh khan kha sazuk kha a che tawh lo reng reng. A chau tawh lutuk. A che miah tawh lo. Chu ka naupa pawh chuan feizum chuan a chhun a, a dan hma lamah deuh khan a chhun a pawp kan ring a nia, a pilh a pilhna pawh awm lo khan an A chhun pawp chuang lo. Pawp chuang lo. Mak khawp mai. Chuan. Chu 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 chuan a thi chu ni der mai. Aw, lungphu chawlhin a thi tawp a ni maw? A, Hliam pakhat mah awm lo a marawh chu kan han zawn chhuah tak a remchang laia kan han en takah chuan a hma lam ke kha a lo ti tliak. Chumi a zuan dawn rual a ti tliak nge niang, a hma in a lo tliak nge niang. Marawh chu hma an tliak ti sela a tlan chak lutuk a ni. A hei Kei phei chu tunah pawh ka hmu chuang lo a tlan lai kha maw? A tlan lai hmuh te chuan a sazuk te chu a ki hi tin a lo vek a, a hnung zangah bei deuh thaw vek alawm an ti mai a, chutiang chuan an lo hmu a maw? Chu chu a ni ber mai a kan in man ve dan chu, chu chu alawm. Hei Pingkhawngzia Pu Piangsuama kan tih kha kan thawm vang hriain a naktuk ve a lo kal a. Sazuki man a maw min ti a, aw a ke hnung lamah ka man a ka ti a. A va mak ve, mi sakhi mah a ke hnung lamah kan man ngam lo nia tih a rawn a kan sawi saki te kha kan hmu a. Heng sazuk hi heng lai vela awm tur a ni lo ang. Heng sazuk kap tur phei chuan ka chakna na hlin lo. Pingpih ram lama awm daih a ni engtinge lam lama awm theih a rawn ta ti a maw? Emaw ni dawn ni? Hei sia te hian kan Chhatlang boruak te chu a hre bel bel tu an nia. Chung tiang a ni Pu Piansuamana ka kah phak a awm lo tih te chuan maw tihna a ni mai a, ani te chu phai lampang deuh khan lo i kawm phak khan lo in hriat a. Chu chu thlalak ah te khan a sum kha ka dah amaw ka tia, khawimaw thlalak thenah ka dah min eng aw. Pa Tawkliana hi a lo kal ve a, tunah Tawklian chu tah pawh awm reng a maw? Chu chuan a su min teh em min teh teh nang ka ti a, engtinge hemi thi tawh a pawm pawh kan pawm kang thei lo va, a sum kan teh ang ka ti a, chutiang hi a sum an teh hleinem tikhan a mu khatin in ti mai dawn alawm a ti a maw? Khati tur chuan a lian viau. A te bik lo a ni. Nia hei thlalak a kan hmuh ang hianin maw a mawi tawk khawp mai a, a mak na hrim hrim a kha kan tih chhuah chak deuh a nia. Chuan ani hi hei a tira kan sawi ang khanin kawl va phai a nia, kawl va phai tih leh thingtlang va phai tih hi sawi thin a lo ni thin hrim hrim a. Chuvang chuanin kawl va phai hre lo tana inhriatna chance a ni bawk a tih kha ka han sawi duh pakhat a nia. Chuanin i nunah hian thil mak deuh han tawn te i nei em? A thla tih vel te, a thla lo a ramhuai hnathawh tih ang zawng ten. ka nei lo a, han sawi tlak tur ka nei lo. Amaherawhchu chu ka nuna Pathian malsawm ka dawn ve chu. Hei keini Burma te chu sipai rorelna hnuai a ni a, tikhan a kan General fanuina Burma buai boruak atanga hma rawn lak khan inthlanna te kha democracy takin kan nei ang tih kha kan ram kalphung a ni ta maw? Marawh chu kan inthlang a, fuh hlei thei lova tikhan 2012 khan inrem lehin inthlanna, karlak inthlanna kha buatsaih a ni a, tah chuan ka naupa nen hian theihtawp kan chhuah ve a ni, zalenna Duhna nana chu maw? Chuan kan mipui kan lo rilṭam ve tawh aniang chu tikhan khami kar lak 2012 13 inhlanna pawh khan tam tak chu hei kan hlawhtling a, 15 a lo ni a, 15 khan mite duhsakna vangin khawtlangah hruaituah min thlang ve a. Chuan 15, 16, 17 naah khan hruaitu inthlanna kha awm chhawng leh a ni. Chu chu 15 a kan uksuk kan ti mai ang chu khawsarih biala lal tur kan thlan mi keimahni unaupui kha a tla ta. A tlak tak khan hei duhsakna avangin nangin aiawh la min ti ta chu chu kan han inthlang ta tah chuan vote thlak vek a ni ta maw? Khawsarih Lala chuan chu 15 ah khawtlang khawchhung rorelna 17 ah chuan khawsarih bial roreltu ah a eng thiam lo a mumal lo ber chu ka han tling chho a. Chu chu a Pathian malsawmna ah chuan term khat chhunga nihna chherchhuan kan ti mai ang chu maw a ni a, marawh chu hei Han in uang lam ni lem lo sela, i ram tha leh hruaitu tha chuan khua leh tui mamawh te tana i engtin kan tih ang hmasawnna a lo san zia han hriatin hei Butbuakah pawh sikul thar te, zirtirtu in thar te a dawn a dawn thei miah lo kha kan dawng a maw? Chutiang chuan Pingkhung zi kan tia, Ngawn Pingkhung tih te pawn an hming a lar ve a, chungah te pawh heng nurse ih an ti ang sub center kan ti dawn mi heng in te amah a nurse ho chenna tur in Burma phei chuan a nuaih sang tel man sikul in ni se a tiang khan zirtir tu in ka bial chhungah khatiang dawng lo kha pakhat mah an awm lo. Umm chuan chung lama min rel sak tu kan MP Pi Siami hi a theih tawp chhuah a amah a pe thei tu hnena leng a dil chat chat a lo ni ve bawk nen maw a chungte chu keini finna in a phak loh leh kan hun tawngin a phak loh tura ngaih kan lo tawh theih kan lo tawh tawh thil te chu nia. He, chu i thil han tawn leh i han sawi tak te kha ngaihnawm kan ti a. Khawtlang rorelna te pawh hmabak ko tak mai i neih rualin ram a buai ta si a, a za let ve leh theihtawpin ball chhunzawm leh turah ngai ila, kha zawng kha kan sawi theih tawk ni sela a tha nge a? Umm, e hei, nia, zahthlak ka ti viau va, kan Sangha sazuk man dan a lawmawm lutuk e.